Thlarau in min hruai zawk tih te pawh hi ngaihtuah tur a van tam em? Chuvang chuan unau deuh kan thil tih dawn apiangah Lalpa hi kan rawn hmasa zel tur a ni. Pathian hruai theih turin kan indah tur a ni. A chhan chu maw? Evi leh Adama te pawh Pathian hruaia an awm chhung kha chuan an thla bawm a. Mahse Pathian hruai ang zela kal an duh tawh lo chin a, anmahni ngaihdana kal an han duh a, ei lo tur theih an han ei chiah khan an hlimna a bawm nghal a nih kha. Zainah pawh unau deuh mahni duh dan anga kalna hi beidawnna a ni. Pathian thu anga kal hi kal hlimna tur a ni. Awle, Ropbunga changa lo en leh u, a rualin lo chhiar ang u le. Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlungah a lei tawh avangin beiseina chu a timual pho lo va ti. Beiseina chuan a timual pho lo va. Chumi awmzia chu Thlarau Thianghlim chuan Pathian Hmangaih theihna min pe dawn nih chu. Mihring mihrinna atangin Pathian hi e, Lalpa ka hmangaih duh che tih mai la mihring atang chuan kan hmangaih ngawt thei lo. Thlarau Thianghlim keimahni a lo thlen hunah chauh Pathian kan hmangaih thei dawn a nih chu. Leh a nih leh Pathian kan hmangaih theih dan tur, kan hmangaih dan tur engtin nge Bible in a lo sawi le? Keimah ngaihdan ka sawi ngam lo, Bible in a sawi dan hi lo chhiar ho ang u le. John a tawnkhat bunga chang thumah, Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi, a thupek te chu a khirh si a, ka chhiar dik em? A thupek te chu kan vaiin a khirh si lo va, Lalpa ropui rawh se. Thlarau Thianghlim in a thinlung a tih danglam tawh te chuan Pathian an hmangaih tawh thin. Chu Pathian an hmangaih chu ka ringawt a ni tawh lo. Khuang te nena lama ban para fak ringawt kha a ni ber tawh lo a, a thupek zawmna khan Pathian an hmangaihna kha a lo lang tawh thin a ni. Hallelujah! Pathian kan hmangaihna chu a thupek te kan zawm hi a thupek te chu khirh si lova ti. Khawvela nuam ber chu maw hmangaih te thu awih hi ni. Hmangaihna thupek zawm hi nuam ber. Hei Pastor Sawmte pawh an ti thin a, amah pawn a lo en chuan a hriang a, an tuna nu nena a inneih hma hian a inngaihzawn laiin college an kai laiin tengtere kha ei chak ta tlat mai ni chu. Tah chuan U Sawmte tengtere min lawh sak rawh ka ei chak an ti chu thingkung lawn ngai lo maw? Thingkung sang tak maiah khan a lawn a lo tul ta, a hmangaih berin a ei chak tlat avang khan lawn tui tui ta, ban tui tui ta, thingkung atanga rawn chhuk thla leh lam chu a awmin pilh sen phen phung mai nih chu. Mahse na hi ti lo reng a nui sang thei nih chu. A hmangaih ber tana tihsak ni avang khan a lawm tlat, a hlim tlat. Thenawm pa lawh tir chu zan lawn tawp lo ang. Khawmchak nu lawh tir chu a lawm tawp lo ang. A hmangaih ber ina ti tur a ti avang khan, a hmangaih avang khan hmangaihna in thuawina nunah khan a hruai tlat mai ni chu. Kei pawh hi ka ti thin a, kan nu nena ka inneih hma hian interview ve deuh te pawh i ngai a ni maw? Ngakpa interview an tiang deuh hlek khan ah. Kan nu hi kei ai naupang hret a, neih loh hi ka hlau ve khawp mai a, aa tichuan a mamawh a sawi tawh reng reng hi chu maw ka inkhelh lak lo lai pawh ni se, thil dang ka tih lai pawh ni se, chu laiah chuan min kalpui rawh, chu chu min lo leipui teh a ti tawh a, tun leh tuna min mamawh chuan nakinah hi ka ti phal lo reng reng tlan thleng zak zak mai a ni maw. Tiang chuan mahni inah kan thawh that peih lo pawh kha maw Pu zawn tur te Pi zawn tur te min lo thawhpui teh min lo thawh sak teh an tih tawh kha chuan a nuam em em vek mai ni chu. Chu chu eng dang ni lo hmangaihna a ni tlat kan man thiam em? Unautu chu kan zan inah pawh hian Pathian hi kan hmangaih lo avangin a thupek zawm te har kan ti thin. Pathian kan hmangaih tak tak chuan a thupek zawm hi kan hlimna ber a lo ni tawh zawk lo a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chu a thupek chu engte nge? Keimah lo chu Pathian dang nei suh. Pathian min a hmangaih tak tak chuan Pathian dang a nei thei tawh lo reng reng. Milem be suh. Pathian a hmangaih ber a nih chuan milem a biaksan thei tawh lo. Pathian a hmangaih a nih chuan Pathian hming pawha a sawi chhe ngai lo a, a lam satliah mai mai lo. Pathian a hmangaih tak tak chuan chhandam nan ni lovin Pathian a hmangaih tawh chuan chhandam a nih tawh vangin chawlhni, Sabbath ni pawh a lo serh ta lo. Bible-ah hian chawlhni chungchangah pawh hian sawi tur tam tak a awm a, Sabbath ni tih hi. Hebrai tawng a ni a, chumi awmzia chu chawlhni tihna mai a ni. Chu chu miin a Pathian a hmangaih chuan chawlhni ah Pathian chimei bukin a inkhawm thin. Hallelujah! Tichuan Pathianin mi a hmangaih tak tak, Pathian kan hmangaih tak tak chuan mi a nu leh pa chawimawi tawh thin. Nu leh pa chawimawi te hi mihring atanga nei ngawt thei ni lo a nia. Ti suh ti rawh inti atang ngawt a nu leh pa chawimawi thei ni lo. Kei pawh tak takah chuan ka nu leh pa te an beidawng thin a ni. Min han tawngtai sak thin a, that zai rel reng ka rel thei si lo, ka pa phei chu a beidawng nasa a ni. Ka nu pawh hi a beidawng a chang hi chuan ka tan tawngtai te an bansan leh a, aah min han ngaihtuah tawngtai lo in a awm thei si lo, min han tawngtai sak leh tikhan in kan haw. Ṭawngṭai lo a kan mu te ka lu chunga kut nghatin mittui ka zawt zawt min ṭawngṭai sak ṭhin. Nu leh pa te thu awi te hi kan duh chinah chauh hian kan awi kan awi a, kan duh dan anga min tihsak chinah chauh kan awi a, kan duh dan lo anga min cross hunah chuan kan awi thei chawng tur reng a ni. A chhan chu maw thlarau aṭang lo chuan mahni hi mitin te kan inhmangaih vek, mahni inhmangaih vek an ni mihring te hi. Kan inchei te pawh hi mahni tana inchei vek an ni tak takah chuan maw. Phone reng reng te pawh hi thla thla kan lak a ti ro, group ang zawng te pawn thla la ila mahni kan in zoom a ti ro, mahni kan in en hmasa ber thin a ni. Keimahni kan in hmangaih ni mihring te ti ro, chu chu thlarau atanga kan lo pian thar chuan mahni in hmangaih tawh loin mihring pui te Pathian hmangaihna min hruai ta thin a nih chu. Chuvang nu leh pa hmangaih chawimawi kan tih te pawh hi thlarau thianghlim atang chauh a thei a ni. Kei pawh har ka ti ve thin mahse tunah chuan Nu leh pa te thu ka awi famkim vek ka ti chuang lo. Mahse, ka phak ang tawk chinah chuan ka pa in min boral san tawh mahse ka nu rilru ha lo tein ka siam ve thei ta nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Thlarau Thianghlim tanpuina avang a ni. Tual that suh, ui re suh, ru suh tih te hi unau te u Pathian hmangaihna atang chuan a zawm thei vek. Mihring atanga zawm i tum chuan i thei dawn lo. Mihring atanga i tum chuan i tum poh leh a har zia kha i hre dawn a ni. Zawm tum vak atanga zawm chi ni lo a, Thlarau Thianghlim hruaina ang zela kan kal khan Pathian dan kan lo zawm a ni zawk. Amen. Unautu, chuvang chuan ruk ruk a pawi lo, ui reh a pawi lo kan tih chuan, Chutiang anga pulpit tlang chhum dum duma Pathian thu sawi in lo hre thin a nih chuan ramhmuai atanga chhuak a ni tih hi lo hria ang cho. Thlarau Thianghlim in a dan min zawm tir a tum lai a, dan bawhchhiat hi a pawi lo, dan kan zawm thei lo, dan zawm hi a ngai tawh lo tih ang zawnga mi in a dan zawm ngai lo ang zawnga an rawn sawi a nih chuan Thlarau Thianghlim in a tum nen a inkalh. An man thiam em? Thlarau Thianghlim atanga chhuak a ni lo. Chutih rual rualin dan kan zawm tur tia Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina pawh tel lo a, dan zawm dik vang hrim hrim a chhandamna hlawhchhuah tum anga zirtir an lo awm a nih pawhin chu chu zirtirna dik lo a ni tih ka sawi dawn a ni. Kan man thiam chiah em? Chuvang chuan Zainain Thlarau Thianghlim atang chauhin a ni. Le, kal zung zung ang. Chuvang chuan tu pawhin thil thil ti sual apiangin dan a bawhchhe thin, sual hi dan bawhchhiatna a ni si a ti. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a, a ti leh bawk a. Rom bung sarih chang sarihah chuan dan avanga hriat ni suh sela sual ka hre lo tur a lo ti bawk a ni. Dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni a ti Galatia bung thum chang 24 ah. Chuvang chuan dan hian chhandamna min pe ngai lo va, dan hian a tih theih chu, Entir nan ka ka hmaiah bel hmang min tah sak a ka thian ten tum khat chu ka hre miah lo. Min hmutu apiang te khan nui an nui tut tut mai a. Eng emaw ni le ka nui zat thleng ami le ka hmel hi le chutiang tak mai a min en apiang te min hmu apiang te an nui tak mai le ka ti a. Ka mang an hman a ni. Tah chuan darthlalang hmaah ka va ding chiah chu darthlalang khan i hmai a bal a ni tih kha ngawi rengin min lo hrilh ta a nih chu. Darthlalang kha awm lo se chuan ka mualpho thui viau ang. Mahse darthlalang chuan ka hmai bar a ni tih min lo hrilh ta. Mahse darthlalang khan min tifai thiam teuh lo mai. Eng nge min tihsak theih? Sahbawn leh tui awmna hmunah min kawhpui ta, min kaltir ta nih chu. Chu veleh sahbawn leh tui awmna hmun ka va pan ta, ka va inphihfai ta. Ka phihfai vel hnuah darthlalang hma ka va ding ta. Darthlalang chuan i fai ta tih kha min lo hrilh leh ta nih chu. Kan lo thiam chiah em? Chutiang chiah chuan Pathian dan sawm kan tih pawh hian Ui reh suh, tual ta suh, ru suh tih hian ru kan ruk lo vang ten, tual kan thah lo vang ten chhandamna min pe ngawt thei lo a. Mahse kan thil sual tih te kha min hriattir a, kan fel lo zia te, kan tih dik lo te kha min rawn hriattir ta a. Isua hnenah kal rawh, Isua chauhin a chhandam thei che, Isua thisen chauhin a silfai thei che min ti ta a. Krista lamah min hruai ta a nih chu. Krista thisen lua min lo silfai tak hnuah chuan dan hma kan va din leh chiah khan thiam chang kan lo ni ta. Dan bawhchhe thin kha Krista zarah dan zawng famkim anga puan kan lo ni ta. Lalpa fak fakin awm rawh se. A van ropui em! Chuvang chuan dan hi a hnawt ngawt thei lo a, a dah bo ngawt thei lo tih kan chhian ka duh. A pawimawh lutuk. Darthlalang hi e, vawkeh ringawt in peih bo ringawt ila a kan buai tur zia chu ti rawh u. Chuvang chuan Pathian dan hi kan sualna min hriattirtu a ni. Krista hnena min hruaitu a ni. Chutih rual rualin bawhchhiat erawh chu sual a ni. Sual man chu thihna a ni tih erawh chu kan hriat ka duh a ni. Awle, Ezekiela bung 36 chang 25 hi Bible chang zawng zawngah chuan piantharna awmzia hrilhfiahna tha ber te zinga mi a niin ka hria a, a ruala chhiar ho hrim hrim kha a thain ka hria. Helai thu bika hi a rualin inchhiar ho tiang ule, tin tiang ule. In lo thianghlim anga in bawlhhlawhna zawng zawng leh in milim te lak ata ka thleng fai ang che u. Thinlung thar ka pe ang che u a, in chungah thlarau thar ka dah ang. In tisa ata thinlung lung anga sak chu ka la bo anga, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. Tin, in chhungah ka thlarau ka dah anga, ka dan siamah ka len tir ang che u a, ka thupek te chu in bawhchhiah ang, ka chhiar dik em? Ka thupek te chu in vawng anga, In zawm ang a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Helaiah hian Thlarau Thianghlim in chungah ka rawn dah ang a, tichuan thinlung lung anga sakha ka lak bo sak cheu ang a, tisa anga nen thinlung thar ka pe cheu ang a, ka dan siamah ka len tir ang cheu ang a, ka thupekna chu in lo zawm ang a, in lo vawng tawh dawn a ni a ti a ni chu. Chu chu keimahni atanga nei tur a mi ni na. Ka, ka a ti, ke a ka tih hi vawi sawm a hmang a ni helai changah hian. Chumi awmzia ke a ka titu Pathian khan ke a ka vawi sawm a hmanna chhan chu in ti thei a ni lo a, keimahina ka tihsak tur chu a ni tih kha chiang takin a rawn sawi fiah ta a nih chu. Mihring atanga neih thei a ni lo a, ama min pek tur a nih zia kha maw a chian zia kha khalai khan kan hmu thei a ni. Ke a ka ringawt kha vawi sawm a hmang a ni. Awle. Thlarau rah lo en leh a, chu Thlarau Thianghlim keimahni a lo thlen chuan kan rah chhuak tur a ni. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, thatna te, rinawmna te, maw chutiang kalh zawngin dan thu pek reng a awm lo ve. Hei thinchhiat te hi vawi leh khata sim vek hi a har khawp mai a, Thlarau Thianghlimin nitina min sim tir a, min hnehsak hi a tum a. Tin, hmangaihna te pawh hi Vawi leh khatah kan pian thar avangin hmangaihna ah hian kan thang lian vek nghal thei lo. Zawi zawiin hmangaihna pawh hi kan kan than chhohna tur vek a ni a, dawh theihna te pawh hi. Hei ka ti thin a, thlarau rah ah chuan chu chu a lo lang tur a ni si a. Kei pawh hi tuna hma chuan thin chhe ve tak hi ka nia, a kan sawi lang lo lo mai te. Ka unau te pawh hi kut ka thlak fo thin a ni. An ri leh chauh zel mai a, ka duh ang an awm loh hi chuan a bikain pawisa ka dil a min pek lo chang hian Ka zin chhuak tur te an lawm thei khawp a, yes! U Bawi a zin dawn an ti a, ka zin tur te kha maw an lo hlim thei lutuk a ni. Ka haw tur tih an hriat te kha an lo lo haw leh dawn, an ri leh chawrh chawrh dawn an hre tlat mai chu. Kei pawh khan ning ka ning ve thin chang hi chuan ka thinchhe lutuk te kha. Mahse tunah hian ka famkim ta ka ti miah lo, engemaw chang chuan thinrim chang te pawh awm ve thin. Mahse a hma ka ngaihtuah chuan Thlarau Thianghlim zarah Hmasawnna nun dawh theihna nun te Lalpan min lo pe ve ta. Unau-te u, kut thlak ka tuar a, kan hnung a rei ve leh tawh. Rawngbawla ka chhuah hnu hian aw, kut thlak kan tuar mai chu speaker ka nih hnuah mihring atang chuan a harsa ka ti ve ni. Min han hnek chawrh mai a, vawi khat mai tawk lovin vawi thum li vel kha kut thlak ka tuar a ni. Mihring tak chuan. Bei let ila chu kan bei let thei. Mahse, ka tun hma nun chu ni se chuan a ri ve leh nghal chawrh ang. A let ngei ngei dawn tih ka chiang a ni. Mahse, Thlarau Thianghlim chuan ngaidam tur leh a ngawi zawk atang turin min rawn thunun thei ta tlat mai ni chu. Tawngkam khat mahin ka hau let lo va, ka bei let lo va, kut pawh ka thlak let lo va, Isua hming ka ngaidam hmiah a ni. Lalpa fak in awm se. Ka ngaidam miah a lawm lutuk ka amah zawk a inthiam lo nih chu a inthlahrung mawi. ngawih a, kan inhmuh chang te pawh tha takin haw miah lovin hmangaih takin ka bia, Isuan a hmangaih a ni tih kha ka hria a ni. Maw? Tah chuanin a rilru chu Lalpan min hnehsak ta, tunah chuan mi lo ngai ve em em ta, mite pawh kha min hmuh chang te pawh kha mi biak te kha nuam a ti em em a, ka bula awm te pawh kha nuam a ti em em thei. Ka that vang a ni lo a, ka theih vang a ni lo, Thlarau Thianghlimin min tanpui vang chauh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Unautu Zainah hian he rah hi e kan rah thei lo tur pui hi nei rawh u, rah rawh u min ti dawn lo kan Pathian hian kan ti thei tur Thlarau zarah Keimahni a lo lang tura kha min tarlan sak a ni. Rinawmna te, thatna te pawh hi remna te pawhin kan nei a ngai. Chhungkua ang zawng te pawhin, kohhran ang zawng te pawhin, rawngbawltute zingah pawh hian remna te hi a awm tur a ni. Keini pawn, anni pawn, anni team, keini team tih te hi Krista ah chuan a awm tur a ni lo fani. Mi zawng zawng hi rawn kan bawlpui thei tur a ni. Unautu, mi min lo rem lo a nih pawn keimahni lam tein kan rem tur a ni a ti Bible chuan. Amen. Mi zawng zawng hi chuan min rem vek dawn lo tih hi chiang. Lal Isua pawh kha mi zawng zawngin an rem vek lo. Mahse keimahni lam chuan kan rem tur a ni. Kan man thiam em? Chu chu thlarau zana kan nei tur a ni. Le, nimahsela ti leh mu le. Nimahsela amah thlarau dik tak a lo thlen hunah thu tak zawng zawngah a hruai lut ang che u a ti. Thu tak thenkhat a ti lo, thu tak zawng zawngah a hruai lut dawn chauh a ni a ti. Hei thu tak inti hian a awm a ni, a kohhran hmingah te pawh an vuah a. Kan va sawiselna lam a ni lovin thu tak awmzia hre lo hian thu tak Kei kan lo vuah ve ngawt ang tih hi lo awm a. Thlarau dik takin thutak zawng zawnga min hruai luh dawn si chuan thutak chu enge tih hi kan en chian a, kan zir chian a lo ngai ta. Le, thutak chu enge nih? Sap 110 chang 121 kan zo ṭep, kan zung zung ang. Aw Lalpa, nang chu i hnai a. I thupek zawng zawng pawh thu tak a ni. Chu Pathian thupek zawng zawng hi thu tak a ni. A ti a nih chu, heng Pathian dan leh a thupek te hi thu tak a ni. Psalm 119 chang 142 ah chhiar leh ngul e. I felna pawh kumkhua felna a ni, i dan pawh thu tak a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Unau deuh thu tak tiin vuah si hian thu tak a awm lo hian a awm theih kan la thiam em? Unau deuh kan hming ang hian kan awm vek lo. Daniel-a tih te hi zu ngawl vei an tam lutuk. Petera vawi khat mah inkhawm ngai lo te an tam lutuk. Johana Vawikhat mah tawngtai ngai lo te an tam lutuk. Kan hming ringawt hian min chhan dam dawn lo. Kan hming invuah that ringawt hian min chhan dam dawn lo. Maw? Unau te aw, ka ka hming hi mawi lo khawp a, a tir a ka pin a min thuah chu Sabbath ni a ka piang a, Pastor Zakhuma khan kan kawt chiah nuam a, hming min phuah sak a, Sabbath ni ka pian avang khan Sabbath deng a ni te nih chu. Mahse ka pi kha ta mawi lo em em, Lalawmpuia ni rawh se min ti a, Lalawmpuia hming tih ka hmu ve ta hlauh mai a ni. Chu unautu thu tak tih hming in puah ngawi viau mai la, a thu taka kan awm leh si loh chuan thu tak kah kan awm lo tihna a ni, kan man thiam em? Chuvangin Pathian thu tak chu eng nge? I dan pawh thu tak a ni a ti. Chuti nih chuan Thlarau Thianghlim chuan thutak zawng zawngah min hruai luh dawn si chuan a danah min hruai lut anga a dan min zawm tir dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kan chang ti si a, thutak hnawl a, a dan hnawl te kha chu thutak an awm lo tihna a nih chu. Hei kan chian angai Zoram mipui hian hei hi var pawh ila a va duh em unau te u. Pathian dan zawm ngai lo tia pulpit chum dum dum Pathianin min ngaidam a tawk ti dum dum te hi an tam lutuk a ni. Mahse chu chu a dik thei lo reng reng unau te u. Pathian dan zawm ngai lo tia rawn bawltu te hi e ka zawhna chu ei a ni. Pathian dan hi zawm ngai lo tak tak se la. Ruk ruk a a pawi ta lo tihna a mi nia. An nupui te khan ui reh san ta se a duh lo ber ber a haw ber ber tur a ni dawn a. Pathian dan zawm a ngaih tawh si lo chuan ui reh pawh thiang tawh tihna a ni dawn a. A nih chuan Pathian dan zawm a ngaih tawh lo chuan tualthat suh tih pawh a awm tawh lo ang a, tualtha kha sual a ni tawh dawn lo tihna a ni. Vawhlum ngawt dawn in an duh dawn der si lo va, anmahni ngei pawh khan tualthat dawn se an duh dawn der si lo va. Kan lan thiam em? Kan thusawi leh maw Pathian in a min hruai a tum hi a inpersan thin. Chuvang chuan Pathian dan hi zawm ngai lo sela. Kan han buai tur zia chu tawh u. Camping crusade kan neih pawh ngai tawh lo ang. Engvang nge camping crusade kan neih a tul fo tih chuan Pathian dan zawk a la tul vang a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ui reh te hi sual a la ni a, tual thah te hi sual a ni a, nu leh pa thu awi lo te hi sual a la ni a. Heng te hi sual a nih vak avangin chu chu zawm tura kan induh avangin Camping crusade te kan nei tul fo thin. Pathian dan zawng hi chhandam a ni lo mahse chhandam kan nih tawh vang erawh chuan a danah kan leng tur a ni. Kan la thiam che e. A dan ber kha zawm tul tawh lo kan tih leh si erawh chuan dan bawhchhiat kha thiang tawh ti ni anga dan han bawhchhe dawn tak tak ila, ruk te han ru dawn ta ila tuman rawngbawltu pastor te chen phei chuan an duh an duh dawn der si lo chu Pathian dan sawm hi zawm a la ngai a ni tih kha a chiang reng mai a ni. Mahse, chawlhni chungchangah hian Bible ang inziak ang chiah chiah a mi tam tak chu an chawlh peih loh avang hian, Sabbath ni an serh duh loh avang hian Pathian dan kha an sawi bo ta thin a ni. An man thiam em aw? Ui reh loh tur tih te chu an sawi tho, ruk ruk loh tur tih pawh an sawi tho, mahse a palina chawlhni chungchang kha sawi lan a tul dawn thin avangin thenkhat hi chuan an sawi bo lui thin a ni. Chu chu ka mikawmte zingah ka tlawk ve fo thin a ni. Awle, Pathian dan hi a bo lo a ni. Le, zu a harsatna kan nei ang. Chhungkua min tibuaitu, kan nun min tibuaitu, min ei chhetu hi Setana hmanrua te hi unautu kan bansan anga hei RV ah phei chuan zu zuar zu kan zuar lo tih kha maw kan tar thuin ka ring a. Zu zuar ka zuar ve lo tih kha chuan an zuar tihna kha a ni dawn a, buaithlak ang reng khawp mai. Mahse unautu, nizana Pu Zarana tawngtaina chama a cham nan ha a rawn cham tel ka rilru khawih em em tur chu Thlarau Thianghlim nen chuan he rangva mualah pawh hian Pathian thu thuhretu rinawm tak kan ni thei a ni. Amen. Lal Isua pianna Nazareth khua pawh kha maw khawsual a ni. Nazareth khuan thil tha chhuak lo tih a ni. Mahse maw, Nazareth khua thil tha chhuah lohna khua khan thil tha ber Isua Krista kha chhuak se a ni. Hallelujah! He khuaah pawh hian Thlarau Thianghlim zarah heng sual avanga hliam tuar te hi Krista ke bulah inhruai thleng thei a. Sual aiin tha hi chak zawk, thim aiin eng hi a eng zawk. Kan man thiam tih rawh u. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim zarah heng zu te pawh hi kan hneh thei a, zu pawi atan kan chhuak thei a, kan chhuak satliah mai ni loin midang pawh kan hruai chhuak thei. Lalpa ropui ta ni se, kum 12 dawn rawngbawlin Thlarau Thianghlim hruaina zarah ka lo chhuak ve ta. Ka lo tan ve tawhna thin zu pawi atang Thlarau Thianghlimin min hruai chhuak a, zu pawi tak te mi eng emaw zat Krista ke bulah Lalpa min lo hruai chhuak tir ve ta. Chuvang Thlarau Thianghlim hian a hneh thei chiang a ni tih hi ka chiang a, zu mai ni lo hmeichhia lam chen hian min sim tir thei. He kan taksa Pathian in ti khaw lo theitu ang reng reng te pawh hi a sim tir vek thei a, Thlarau Thianghlim chuan sahdah tui bur khei ni kan tih zawng zawng te pawh hi min sim tir vek thei a ni. Aw, sahdah te pawh hi taksa kan tih khan hmuam thin, sahdah te pawh hi taksa ti khaw lo tu vek a ni tak tak ah chuan meizial kuhva sahdah kan tih te pawh hi kan tih loh avanga chhandam tur kan ni tih lam a ni lo va, chhandam kan nih tawh avangin he in hi Pathian thlarau in a nih tawh avangin amah thianghlim angin kan lo thianghlim ve tawh tur a ni. Kan nunin Lalpa chawimawi ve tawh tur a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chhandam nan erawh a ni miah lo a ni. Chhandam nan mei zu suh in tih chi ni lo. Mei ka zuk lo avang khan, vawksa ka ei lo avang khan, kuhva ka ei lo avang khan chhandamna hi ka lo chhuak dawn lo reng a ni. Mahse chhandam ka ni tawh a, Pathian fa vanram luah tur ka ni tawh a, Thlarau Thianghlim in ka nih tawh avangin Pathian ngeiha ka hlut em avangin, Ka ti duh tawh lo tur a ni zawk. Amen. In ei pawhin, in in pawhin Pathian ropuina tur chauhin ti ro min ti a ni. Thlarau rah erawh chu insum theihna te a ni a ti. Insum theihna te pawh kan nei dawn nih chu kawng engkim ah huaisenna min pe dawn tirhkohte Bungli chang 30 pakhat ah an tawngtai zawhin an awmkhawmna chu a lo nghing a, an zahin Thlarau Thianghlim ah an lo khat a, Thlarau Thianghlimin an lo khat a, huai takin Pathian thu an hrilh ta. Unaute aw, huaisenna te Lalpan min pe dawn nih chu. Sual do thei tura huaisenna, sual ngam tura huaisenna, thil tha ti tura huaisenna, thil tha ti lo tura huaisenna, huaisenna kha Lalpan min pe dawn a ni Thlarau Thianghlim kal tangin. Tin, Pathian thu hriatthiamna min pe bawk dawn ni chuan Johana buk 15 chang 26 ah a van ropui em? Pathian thu hriatthiamna min pe dawn a ni. Hei hi mihring kut a siam chhuah zingah chuan khawvelah Pathian thil siam ni loah chuan a eng ber tih a ni a, Las Vegas ah a awm a ni. An eng zia chu a chhungah hian khawl eng emaw zat an bun a, helai a chhip zung atang hian eng an kap chhuak an pe chhuak thin a ni. Chu eng chu an kal thui mai mai khawp a, khawvel pawna kal te pawh khan kha eng kha kha eng kal tang khan news paper khan lo chhiar thei nih chu a eng kha eng em em mai a ni. Tichuan a en em avangin ramnung chi hrang hrangin an rawn bawm thin a ni. Hmun hrang hrang atang khan kha eng eng lutuk tak maia kha an rawn bawm ta thin a ni chu. Hei zainah pawh eng kan hmu a, bulb kan hmu a, ramnungin an rawn bawm thin ni tawh lo. Eng awmna apiangah ramnung an awm thin a ni. Zainah pawh enge ka sawi duh, enge ka tehkhin duh tih chuan nang leh kei pawh hi kan en chuan In eng chu mi min hmuin lo ei rawh se ti a, tlang chu eng chu thup bo theih a ni lo tiang khan Thlarau Thianghlim zarah kan nun sual te kan lo sim a, kan lo eng chhuah chuan miten keimahnia Krista an lo hmu ang a, keimahni avangin kan Pa vana min lo chawi mawi dawn ni chu. Unauteu thil ropui leh thil mak Lalpana min tihsak zinga ropui leh mawi ngaihnawm ka ti em em chu hei hi ni. Kan tun hma nun kha lo pawr viau tawh mah se, lak tlak pakhat mah awm loin kan tun hma nun kha lo pawr viau tawh mah se la, Thlarau Thianghlima piantharna kan chan a, Pathian awmpuina kan lo chan hian kan tun hma nun zawng zawng hi Pathian awmpuina hian a hliah khuh leh vek thei. Pathian awmpuina hian a ti mau leh vek thei tih ka sawi dawn a ni. Lalpa ropui rawh se. Tuna hma min nuihzat min hmusit he pa zawng Maw a sual e mai, zungawl ve ni, drugs ngawl ve ni min lo ti mah se la, Thlarau Thianghlim awmpuina kan an chan tawh hnuah hian miten kan tunma sualna ang khan min rawn te reng tawh miah lo. Krista keimahni an hmuh khan a mak an ti a, Pathian ropui zia an hmu a, Lalpa an lo chawi mawi tawh zawk. Hallelujah! Chuvang chu zaninah hian Thlarau Thianghlim hi kan mawina a ni, kan mawina a ni. Awle! Chu Thlarau Thianghlim chu engtinge kan dawn ang tiin kan thusawi kan khai khawm ang. Ka kir leh lawk dawn. Thlarau Thianghlim pawimawh zia kan sawi a, chu Thlarau Thianghlim ina a hnathawh tur kan sawi te zinga mi chu a hmasa berah a tir lama kan sawi angin kan sualna min rawn hriat chhuah tir dawn. Chu sual nih inhriatna atangin Krista hnen pan turin min hruai ang a, chu Krista hnen kan va thlen hnuah sual sim theihna min lo pe dawn. Sual min sim tir mai ni lovin, Pathian thu pek te leh a dan zawm turin Thlarau Thianghlimin keimahni a hna thawk dawn. Chu mai ni lovin huaisenna min pe bawk a. Chu mai ni lovin a thu tak zawng zawngah min hruai lut dawn. Insum theihna te, huaisenna te, remna te kha min pe dawn ta nih chu. Pathian fa ka ni tih inhriatna te kha min pe dawn ta leh chu. A van hlu em Thlarau Thianghlimin a hlutzia kan man thiam chiah em? A pawn tawng a thlarau tianglem hi dil ngawt tur a ni lo, a hlut zia hi kan hriatthiam a ngai a ni. A hlut zia hi kan hriatthiam a ngai a ni. Le, chu thlarau thianghlim dawng tur chuan a pakhatnaah eng nge kan tih ngai? Kan sual kan pun a ngai a ni. Isua'n Lazara ngaihthawh dawn khan lung lumsawn lo tiin mihring lamah tih tur a pe ve a, lo lumsawn tur khan an ti a ti ta a nih chu. Zainah pawn thlarau thianghlim kan dawn theih nan kan thinlunga sual bawlhhlawh kan pai ruk te kha kan puan a, kan lo inthen fai ve ngai nih chu. An man thiam chiah em? Kan sualna kan puan a ngai a, sual sim duhna thinlung tak tak nen kan thinlung kan inbuatsaih ang a, inngaihtlawm takin Pathian hmaah nasa takin kan tawngtai tur a ni. Hetianga kan inbuatsaih phawt chuan Thlarau Thianghlim thil pek a zawnga ropui ber kha keimahni a lo thleng dawn nih chu a van pawimawh em? Le, zawhna ka zawh dawn chu khawvela lunghlu man to ber te zinga mi an thlan chhuah a ni a, hei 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 pawh hi tin khawvela kar man to ber te zing an thlan chhuah a ni a, hei hi tuna kan hmuh tak te hi maw tin thlawhna kan hmu bawk a ni, thil chili. Khawvela lunglum man to ber pahnih leh kar man to ber leh thlawhna lian tak mai kan hmu ta a, tuna kan thil hmuh tak a kha.